Su menu chu a thil ron la tura ron kalin wen che nen chuan akara chuan anin mu a wen che chuan thei to pa chwa thu lo soin abak chu engma ti thei anei to lo thu chu a shila su menu chuan a ngonga chuan wanin kalau ngai to lu tuk che rom master house te a ti wen che chuan kani na ishevek to ni mo a lo ti a su menu chuan a ma a ka thu thang lo sha chin zong zong kha a lo dikani hi a ti le wen che chuan I thil sha chu fu chung ko falakin ala tupa thatin anupui mi a chho a fu company a en kol ti ani nge yang chu a lo ti a su menu chuan fu wen shu nin hian inin kar a thalo ti ka sia a ka kya nga hian omai ro ka hmangai che ania a lo ti wen che chu a mit tuitla in min hmanga yamo lo hmangai ve che po ni ila tuna chuan ti thei ka nei ri law ti in ami tui chu alwang zoi zoya pona wen shu ding chuan ron mu in a ron kal hnai wen che in a mu cha chuan su menu chu fup tur ti in su menu chuan hnial lo tak chuan du tho takin anin fo pa wen shu chuan kar kong khar chu ron hongin wen che chu anin fo lai po poisa lo chuan a ron po chhuak mi su ikar hi kan chek lokangi ati a secretary chuan I box hon tur kha kan lo en theyangem ti in adil su menu chuan apeve maya wen che chu su menu omna lama chuan lo va phein su menu chuan karlia ka hmule thei che angem ti in azot wen che chuan wen shu va melpa chuan ka ti tur ang ka ti zo huna keiman ka ron mu ang che ti in a mui chu khoin su manu mui chu a khoile a akal son wen shu thin rim lutuk chuan a secretary thu soi po chu ngai sak lawin su manu thil chu thelu tin mi su kal to ro heta hian lom ini lo ti in kar kong khar chu a khar chwa ya su manu chu nui vur vurin akal secretary chuan wen shu bula chuan anin kara thil oma ni lo mo a lo ti wen shu chuan kan klai na nia a thil chhia a siam sakani kha chung bak engma omlo ti in thin rem tak chuan in chunga a lut su menu churon lang le in a thil chu a han en chang vela da le moya tum chu le kha wen che in a ze ru kha mu in a ena fu group in a leman siam hauli chu a lo ni hei mangi hian fu group chu ka ti chhei do na ni ti in a office lama chuan a let nga la a secretary ne na chuan auction om tur thu ti dar tur le fu group in aleman siam chin thu da tel tur chuan ti in an stock lak nyam ruala share atam thei ang ber le nga tura shilin ka mingin I da ngal bok don nia ing ang pon ti la ka poi ti law ma se share chu ka nei ngei tur ani ati a sin churon in thakin wen shu le wen che te churon langin wen shu secretary chuan an stock lak nyam thu chu aron soya wen shu chuan wen che chu enin engwanga chunga chenge ani chu azot wen che chu noi sukin khati anga a che chan chu shareholders hoin an share an zor theinan ani thu in a changa a secretary chuan investigator ho an local mek thu chu alo soive investigator ho churon thleng chun zom nga lin wen che ne na chuan alem chu tu siam nge ti in an zota wen che chuan ama siam tho ani thu chu alo soye wen shu chuan ani lo thu lo soin fu company chang wen che aban to thu chu alo soive a wen che chuan lo soi boi le in wen shu thin rim chuan a ngonga thamin chwa theina hun ka pe che ani hi I theila hian chhuak ro alo ti wen che chuan a lu chu lo chwa ve tlatin eng tikka ma min da bo thei chuang lawang ti in lo chang investigator chuan wen shu chu thatta ka until en chian sak alo phala wangin lom thu shilin an kal sana wen shu lut le chu wen che chuan I du thuwa I ti amo kalo ti charchara control to che an lo reng si a alo ti wen shu chu thia luak le in wen che ne na chuan ke chu ka kuta bol lo zo vek to a nang chuan inun pa ngai takin ilamang theania kan pahni in ikal bawang min zui ro ati jangyo ju kha
phu yu ru ma lo valutin adu lo chung a lo khoi wen che te chron lang le in wen che chuan en hlei loin ma se he tyang ti tir tu che hi kapa ani sia lom ti in a ding hluai ji cheng jen chu run thleng che in ka fa pa I lo dam mo a run ti wen che chuan mak tlu tuk chuan nang ma in tak taka a lo ti a thi nia thil thleng chu run lang in ji cheng jen khan wen shu kha antidote Asia ngai tur lo siamin a lo voucher char lo ni chemte chu phorin viturin a lo ti a wen che te nu fa lo thleng chia in a in vitir ta a lo ni a tun hun chu ron lang le in ji cheng jen in wen che khoya tum chu lo du lo in wen che chuan ila thi lo mu lo thi zok la a chatur a lo ti ji cheng jen chu thin jimin wen shu zok chu a beng I u hian khang hun chung khan a lo duat ma che ani hi a ti a jang yo chaw te chron lang le in fu yan chu a hne na chuan tu ma bula soi lo tur chuan wawin alu chu a lo tau te ra fu yan chron har chuakin jang ya chu chu nem vakin atan chuak wen che te ho chu wa mu in lim tak chuan thil thleng chu a ena wen che chuan kha an dik lem kha ka mu atang khan ka ring hlel to che ma se a ti chu jo cheng chen chuan ni khang kha ka ti ve kanya lom a lema ka sum don na kha akal tuang ma ma se sha chwa ka du lo wangin ka thi de rangai phata ni hi a ti a wen che chuan ri ru na tak chuan ti chuan kanu nen min hlat phata amu kanu in company share chan ve chuang a pek che kha engei le be sei chewa ti in a zot ji cheng chen chuan vin takin avai khan ka du alom ani kha mei cha ni a chairman ni tur kha ani lo mei che hnunga lo hlotin ve kha mi in mi sha tak tak lo alo ti a wen che chuan ril runa ti sha tak chuan en reng ji cheng chen chuan la du tok mai lo in ma se engpo chu ni se adam rei to don chuang lawa she zong sang chu kata ani to ang alo ti le fu yan chuan thom ron nein chap chung chuan a ron chhuaka ji cheng chen chuan I lo har to ani mo ka dam doi pek che kha a chak tok lo ani don kha a lo ti fu yan re runa chu a chap to pa jang yan chau chu ron lutin ka ti tur kala ti zo lo khoya nge kalitum ti in ron man wen che chuan eng thil moi soi kha thin rim tak chuan a lo ti fu yan chuan do soi shat vek in lo ni hi ti in atlan chhuaka wen che le wen shu te chuan an zui ji cheng chen chuan jang yan ju chu ami te man tirin an shwai nga la fu yan chu kong puya chuan ding in itan thei top ka chua fa hial ka shin sak che anya engtin nge tyang hian ka chunga iti thei ti in chap kong puya chuan phein kamu mang vek ani hi ka haranga are vek mayang ti in motor run tlan po chu mulawin akal chhun zom ze la wen che churun thlengin motor chuan an pahni in asuta a wen shu churun thleng ve nga lin arun boy puivat sin chu in thlakin wen che chu khuma chuan wen shu chuan na anei le nei lo te chu alo zota doctor jang chuan je cheng je ne na chuan wen che chu anu thi na in a chhon ema wanga a hriat na a hlo thu chu alo soi je cheng chen chuan kum nga chhunga thil thleng zong zong kha a thei ngil ti na mo alo ti doctor jang chuan a dikalom ti in lo chang wen che chuan wen shu ne na chuan ama wanga anat le awang chuan ngai dam lo di la wen shu chuan in thiam lo ru tak chung chuan angoi reng wen che chu lim tak le engma shalo chuan lem chu alo kher le mal mala wen shu chuan va mu in na en wangwanga anwa mi vati om ve ti in kal na ya anu ala sha le sha lo chu azot wen che chuan sha kapa in Hong Kong a akal thu a soya kanu hi aswal khop mai min shwai ve turania alo ti bui bui wen shu chuan ngoi rengin ena wen che chuan ka u in chu anin omem pona thok wala lok te ang ti in an kal chuak du na
pangpar hnuaiah chuan mu in wen shu chuan wen che du thu sam chu a zawta wen che chuan milem ker thiam tak ni a du thu chuan a lo chang enge a du thu sam chu a zawt ve a wen shu chuan milem ker thiam tak ani chu a du thu sam ve tho ani thu chuan a lo changa wen che chuan an tle ro la ya wen shun a dua chin zia le a ngai sak chin zia te chu a ngai to chua ka wen shu ne na chuan ka u engtik lai po in mingveng him reng do nem ti in a zot wen shu chuan kanun na po hlan ngai don se ka ve him ze lang che ti in a chang in lama chuan le to in wen che chuan wen shu chu ami zia in thla ka ti thu chu alo soya ji ching je chu ron lutin wen che chuan pa ti in phur tak chuan a pan nga le ji ching jen chuan hei hi a ma a isain tur isain man tak lo kha anya ti in le kha chu a pe nangma siam nge ni ti chian na anya a ti a wen che chuan sign mai chu atum wen shu chuan chung thil chu a man hmo thlak lo thu soin sign ri lo tur chuan a lo ti secretary chu ron lutin ji cheng jen ne na chuan kumsom liam ta a an thil shal alemani thu police ne na report tu an nom wanga investigator te ron kalmek thu chu a ron shil ru a ji cheng jen chu chhuak nga lin wen shu po chuan wen che lekha ken lai chu po thlak sakin a zui ve nga le ji cheng je chu dingin wen shu chu a maya chuan na beng soka iveng him du ani pon inun na ka kuta omti the hil ngai suang che ati a wen shu chuan wen che hian a shat na a hlawa ma se a thiam thiam na chu ala ngai reng tun hi a thu oi lai takani bok a chunga thin rim wak kha ngai re law investigator ho chu kan thamanga engkima felvek mai do na lom alo ti ji cheng jen chuan ngai to ni om tak chuan angoi reng sumenu te chu lo langin yan fe chuan nga tinge investigator ho kha an kal to si a wen che alo lakal si lo alo ti secretary chuan engma chan chin kan la sha chun zom lo ani hi ati lai chuan news ron omin an en nga la zan ma salama fu yan in ti hlum thu le a pasal ji cheng jen kum nga liam ta a thita emo an ti chu alo dam le thu te fu yan an voi zo huna fu group CEO watana ji cheng jen an thlan don thu te chu an lo puanga yan fe chuan engi omsia pate ji chu alo la dam renga mo alo ti su menu chuan chunga ni chuan wen che din mun lo oma omani chu kal nga lang u ati a yan fe chuan ngoi ro pate ji a omani chuan fuwen shu in wen che engtin ma ati theidon hleinem alo ti a secretary chuan isha thiamai lowem ni fuyan a intiluma a thi amo anti kha alo ladama anra mana ti achiang ringalom alo ti sumanu chuan kar la chhuak ngal turati in an kala yan fei chu fu chung ko in lama chuan thleng masa in alut tur chu security chuan an lo danga wen che in mu adu thu so in lu chal chu atum ji cheng jen te chu lo chhuakin pate ji in mu lo na re to khop mai wen che in min kawa ati nga la ji cheng jen chuan tuna chuan fu chung kwa in tu ma mu kan du ri lawa ni danga I lo kal le mai do nem ni ti in lu san chu atum su manu te chu ron thleng ve in an ni po chu an ding le ri ji cheng jen chuan lo yar jong heta engei lo ti ve ti in zo ta lo yar jong chuan miss fu yan thu ro chhia chhar chuak tur lo kal kani in vaya omla ya soinga yan ya ti in a changa in chung lama chuan lutin su menu chuan wen che chu ena wen che la chuan a shat na hlo wang chuan makalo ti hle lawyer jong chuan an share nei dan te chu soi sung sungin su menu chu share nei tamber do tu ni thu chu asoya ji cheng jen chuan su menu ne na chuan ileno panen engtin nge chung em I nei thei chu ati su menu chuan nang angano pangchu ni lawe keima aka nayanya min choi kang tu ka that ve hek law ati khera ji cheng jen chuan do kan chu min izakem alauti wen che churun chong chhuak ve in mi su hei hi fu chung ko in ani hi khatyang khan chong su ti in ron haw midang chuan makan lo ti hlom hle
lawyer jong chuan share ala bang song chu 50% master fu yan che ta na da ani atile a ji cheng ren chuan oi lowin paper chu a han po thlak saka alo bleng vek si a ji cheng ren chuan engma lo hi ati hlur lawyer jong chuan Miss Fu yan thu ro chia kha a bawa wangin kumnga liam ta khan heng thu hi a soi chua ka ni ati a ji cheng chen chuan engtin nge kumnga liam ta chuan thutluk na asiam theyanga a alum engthil po thleng se ke a pasal hian atam thei angber ka changtu rani ti in a thin rim lutuk chu dokan chu a chum le a lawyer jong chuan kumsom liam ta chang to khan he thu hi a soi to ani lo ti in Miss Fu yan ro khom tu tur chu master wen che chau hi ani ati le ji cheng jen chu thin rim taka kalin wen che ne na chuan a fa pa fel chu I lo ni nge hi ti in a kal san hloma lawyer jong chuan master wen che inu paisa zong zong hi midangin anman ve theilo nan kan block vek ri a nangma nge in fu group hi changang pon lam mi chan thei ani lo ti in a shil wen che chuan wen shu chu engtin nge kan ti ang ti in a zot yan feyan abana chuan ron wanin ani kha engwanga zot ngei ni kalang ati a wen shu chuan lo pot le tin su menu chuan wen che min sui ro fu wen shu in I chunga thil ti zong zong kha I she to lo mi alo ti ve wen shu chuan wen che chu I ha chol photangai ti in su menu te chu tuna chuan kan chhungkua in tu ma kan lom ri lo che u khonga in min kal san phot ro u ti in wen che chu alu puya su menu le wen che te chu anin mel char char ringot yan fei chuan awin ani hi ibial nu ni hi alo ti